apartment chunga chuan khin le ziana te chuan RCCM choplem chu thlir tunin romantic tak chuan hun chu an mang duna atu kaloni chuan me chiate thomnu zorna bazar puya chuan ziana zo le jing te chu anin zui luta chuti lai chuan mi pahau te chuan khina hena ziana chunga arelu putmang chu sei chuak turin an lo thlem ve thungani atuk chu jing patai ani a jing patai lom turin gaw po chu a impo sei na sa hle ani ithan ziana zo le khin te chuan lim takin ziana patai chu an loma zanria anei fel so nu chuan gaw chuan patai presentan rosle ale khabungai na per record chu a pe a pon lama jing tu samange in volam chu a surtir poka zo le ithan po romantic tak chuan vulam tlak na mun a chuan tingin an malama mun moi tak chu an clear tu na zo po in malak tan ve ngalin ithan hena chuan kis turin ashila base chu ero chu atu ang chuan a thleng lem lawani atu ka chuan ithan chuan a hria puina tel ho lovin ama mingei chuan zo chuan fan site lian zat chu alo nei rang ti a chuak ta a assistant anga aman ve mai chuan chutianga a ming ho a alo lok pui chu alung oilo hle mai zo chuan in soi fia tum fiau ma se itan chuan a thil ti awang chuan ana atangin apan mak mai ani jing hnung lam atanga dong le liana ten an siru lai go chuan a mu fu thlat mai dong le liana ten jing chu an ti na ta hlawa ti chuan ruam manna a siam ta ani gaw le ziana te chu ina an lo honga jing chuan alo hlom hle a ma se ziana nen an lo pum rang thin angin jing mo chuan anom tun ta ani heti anga ati chan chu jing hi aril ru ana anga ti chuan an khuwa chuan kirle chu atu chu areng ani ti chuan an khuwa chuan a him chu aring tlatani an ruam man ange hin jing chu aril ru ana hle a ti chuan ga oin chu a chua san ta ani heti anga ati ma hian gaw chuan itan chu a hril lok feka a ina chu san rual ruala zong muwa alo chuan a kham pula da turin alo hril lok fek to ani jing zong tura chu atum lai chuan zuwa chu aron lang le hlol mai zuwa hian beidong tak chunga arel ruput mang hril tuma local ani a ma sei than chuan ngai thadu lovin taxi a chuan a chu sana zuwa in awum na lama a in liam lai po chu murang ma se jing om na lam pan chu atlang ta zok ani zuwa local khan a hun taka a chuatir theilo wangin jing chu a mu man ta lovani chen chuan lo huma sa in dong in pakhata a thian thatak ang mein alo hruai man tiam to a gawa chuan sing po thu le liana le dong ten an man to mai thei ti a hriatin amang chuan ril ru fim rang chu a pu thei to lawani mun tin mun tanga chuan zong kol ma se mu tu rang chu a om to lawani ina ho le nu chuan i than po zuwa hna ngai dam til tu fiau ma se zuwa chu mu tu ra om to thlat lawani zuwa chuan beidong takin i thana nu chu awa mua i that amangai na chu beidon san mai tha ati to thu awatrila chu san ma in zuwa chuan i thana nu hne na chuan thu siak nu chi in i than lo peturin angena chuta chuan ani na dik tak ziawani thu aziak nge nge ani sing song mulo beitong chuan dongin thuruk pui para chuan thinrem chat chuan avaluta ma se chuta po chuan sing chu a mu chuang lova dong le a thui shui de chuan ka ho chu lo manin an lo soi sa hrepa lungai takin liana in chu awa pan le a in pha nuai takin jing chu zalen tur chuan awangena ma se liana chuan deu so takin alo tong khuma athil dil chu alo nar fitla thak pokani i than po anu hne na tanga inflopaton meu chuan zuwa chu ziau ni in ano pan lai tanga alo tu em thin kha nei ti chu a hra suak ve ta a chu minu chuan atana a hlut na le alo tu ve na thinlung chu a in mu chuak oi waya anu hne na chuan zuwa hne na troi turin angen ta chung mai angen na sat ema wangin anu po chuan ram chu alo ti puita a gawarong kal nu atang chuan liana le dong te po an fim khur to hle a chen le jing te om na in lama chuan vakalin chen hne na chuan jing hne na tanga thileng kim hra chiang turin ni kha chia hun an nei to thu ashila
in chunga chuan zing chuan chen a hena an khulama kal ve turin alo soma chuta chuan ka olaka an pahnia an him tur thu chu a hril bawk ani security guard paliset an tuktol hnuin chen le zing te chu an tlan chuak thei ta a dong le liana ten an tlan chuak ti an hriat rual chuan an pahnia man turin an nau te chu an tir chuak nga la an kalkonga chuan sing chuan i than chon chin hril mi lova kal chu tha ati lo thu asoya ti chuan sing chuan mi phone ho sakin i than chu a kol nga la i than chuan a rel putmang zo ne na apon chu lai ani awangin phone call chu a chang man tlat lo ani wa se call aton pluk nuwa chuan a chang tangi nge a zing nen in pia in abul tlang turin minute som hak lok turin a hrila ba se sing pula kalmeilofin go chu a kola thilom zia chu a hril fiat zo kani go chuan thei to pachakin zing ta omna lam chu apan ve nga la ma se minute som chunga thlenman rual chu ani silova avatlan meu chuan chen le zing te chu an local bomman to ani zing chena kholam pana ram nuaya an kal lai chuan chen chuan arukin an kho omna chin hriata lunglo khol lai tura kirle tan tu ro man na chu anei ran ani khu chunga thlen meu chuan chen chu thingmanga siam savam poma chuan akhung ta mak mai zing chuan a hena a thin thatak ni ma se ga olaka relu chia puta wanga heta hruai ani thu a hril mau mai le ko puilama chuan kirle ta ila ga o ziana le kin te chuan zing chu an kholama him takin akir le to nge liana le dong te kuta om sok ti chu an thra si lova mangang tak chuan an omani liana le dong te chuan ka ho chu an pe sei nei om chuna ni ti hria in sing an kuta a om thu hrilin an bum ta a dong chuan ka ho chu phone in zing te chen na khuwa pan na map a pek chuan an chhuwa zalan tur thu a hril boka an pum na kura chuan thlurutin gawa chu warehouse luihlon muna chuan avakala dong thui hruai te chuan arin lo hlana rompei thutin an man ta der mai atuka chuan gawa po in zingtlan chu awanga an pe tong chuan ama chu an be nei ti chu a hre thiam ta a amei chemangai le ami puite chan himdan gawa chuan tong le liana te hena thatton po ni se lunglukur omna chu asoi chu lo tur thu asoi mak mai le ti ngai na om hek lo le liana chuan chemte chula in fi chu atum ta meya ma se dong chuan ti lo tur hrilin alo dang thai sha mani ziana le kin te po in kawa bauti an hriatin alo zong na sa ve le a phone atanga an chui thei om chun chu warehouse luihlon to hnu thleng chau ani a chutia an boilai tak chuan liana hnen atang chuan video call chu an dong da tlat mai an han en chu gawa chu alo man rang ti an hria liana chuan a hnena gawa chhuwa thei dan om chun chu zing an hnena hruai chawani thu a hril mau mai chu tiang thu chuan ziana le khin te chu atimang ang tak setani ziana chu gawam nalama chuan kalmei chu a han tuma ma se khin chuan alo dang ve tak thung anin kara in hnial poina chok chuakin ziana chu lungche tak chuan a tap chuk hialani tumlo takin ziana chuan bitu am le ma sial taka chuan apua ngai tam chu dile nu no ma se chu chuan khin ril ru chu atina tak setani ziana ei tura chuan muthilna dam toy pol sakin gawa chan chuanan granite kengin ama ngai chu a im peta ani khin chu gawam chunga chuan lutin awa chan chuak nge ya ma se jing omna khuwa kal thena map tong chuan anei pha thungani khin chuan a granite pai chu ati puaka an pani chuan tlan chuak thei ma se khin chuan hliam tak chu a tur pha ta ani rang tak chuan hospital lama hruai ngal ni in chuta chuan ziana hnena arilu putmang te chu apong chuak ta ani liana le dong te chuan zing le akhomi puite anti puenge churingin chu thu hril tur chuan zing te khuat chu awapan ngala chuti lai chuan dong liana le athui hruai te po mek chuin zing te khuwa an lo pan ve mek poka chuti lai chuan gawa chu muin anunga chuan an zui ru ngala zing te omna khuwa chuan chen po thingmang siam savom boma chuan khungpe alani renga ma se mana abian nu yan hi chuan aron mutlat mai yan hi chuan ron hrafu chatin boma tang chuan ala chuaka
thangal mai chu atum lai chuan jing chuan ron tangin a chhuwa zalen te zawk ani chumi nu chuan chen chuan a thil ti dik lo fanga ngaidam tilin din mun hla oma an din thu chu a hril ngala chu fele yan hi chuan an khomi puite song chu an him theinan puklama chuan a hruai ngala reilo ta nuwa chuan gawa le jing te chu an kho chung lu na pul loka chuan anin muthut mai chutianga anin mutaka chuan lim tak chuan anin ku vongvonga chen chuan ko nena ngaidam til ma se thil ti sual song hi ngaidam thei chi an di vek kher lo ti in alo chang pul mak mai dong po in gawa zui ru in jing te khot chu an va mu ve ta a liana le a thui hruai te chu a ko khom ngala nakin loka chuan liana dong le a thui hruai te ko chunga chuan an ron lut ta hum mai jing hena chuan lunglukhur omna hruai tu rin thu an pe a ma se jing chuan alo tum lo pur mai a crossbow chuan atin ngala chutianga anin suam mum taka chuan dong chuan silai rom por chuakin van lama chuan aka puka silai rik to awang chuan anin sulai te chu an tok maka jing le gao te chu silai atinin lunglu omna lama an hruai lo ani chuan aka tu thu in avau ta cher mai le puk chunga tang chuan en hi chuan thomling tak hria in jing chang chuk turin aron tlan chuk ngala silai manga jing le ga ote tin ring tu chu va mu in athal fang thlok fuat chu dong oma chuan apur chat bai le thina khop turin aka fu tok lo nge ni dong chuan asilai chuan jing chuka atuma mase chen chu ron tlan phein silai mulaka chan himnan ama chu aron in pumpek ta a ti chuan a hliam chu tur lofin athi ngal ta ani du than tu tangom hek lo le jing chuan liana le tong te chu lunghlom na lama hruai mai chu an tan thil thaper ni in na hreta a mase pum kualin ramnuwe chuan a hruai kwal vel mai maya an thil ti chu mi pa ngai tan hriat lo chi ni hek lo le isual poina bok chu a chuak le ta a chuti lai tak chuan chulai muna chuan police te chu anon thleng ta tuk mai police te chu ziana le itan ten an lo hruai hi alo ni renga liana le dong te tan chuan ti ngai na om hek lo le police kuda chuan anin peta ani tuna set chuan jing ta chena khwale lunglom na mun po hriat perfect ani to a chu wangin sarkarin rol hialin jing le anam puite ven himnan sarkar chuan helai muna lunghu lai chuat chu a khap tlatani engkim chu lung taka kal le in tlamuk takin an cheng le theita ani gao ta thian ho po chu genuine thana chuan kalin hriat rengna hun ursun takin an lo manga hun kal chho zelin ziana kin le gao ta po chuan lunghu zon chu an pan san ta a kin chu professional gamer ro pui tak ani a ziana po chumi mun nei tu chun hi in kupul in rem tak an nge ani jing po gao nung zuin first aid team lama volunteer in an thoka ithan po in zo chu a chil hial to ti in rachuakin a thiat te hna hruailet le turin an puina angen hial pokani ziana khin gao le jing te chuan mai kor bua fekin zuwa kongkal la chu kara chuan an potluta ti chuan ithan pula chuan an hruai ta a ithan chuan zuwa ta na boruak romantic tak siam nan kek tor chu a honga zuwa chuan chutiang thilvel chu a han mu che chuan ithan chu muwa zawin a ku ta ani tuipui kam boruak nuam taka chuan gawa chuan azung pon la chuakin jingma chuan a thing thi a sing hena chuan an puini turin a soma singpo chuan chana du om tak lo changin alo wi se ve ta ani nakin loka chuan in mangai tak tak te kin le ziana zo le ithan te po in ron som pe in movie chu heng ko pul pathum te lam lai hian a top ta ani